Grazia rawng kah tur an lo dah a hei rang neuh neuh te a awm ve tawh a helai vel te chu aw hei rang neuh neuh a awm ve tawh a ni miss kim kimi mizo in a model kan neih that ber te zing ami khami scooty kha a ni a min lo pan a kan lawm khawp mai a. Hei lai vel te pawh a da ve bul tawh a ni a rawng hi chul ve deuh tawh a a scooty tlem in a lo upa ve tan deuh tawh a khan chei thar sak ang a a thar leh ngai lo in a engine a la tha tho a a thar leh ngai lo in ti hian a han chei sak vel ange thar leh ngai lo in tha deuh in an chhuah sak nge a thar ang hlak in aw helai vel te pawh a lo rang ve neuh neuh ni hi helai vel te. Helai phei chu a rang nual mai tai ve hlek hlek tawh a ni hi umm uluk deuhin an chei sang a before and after chu inthlau leh viau mai thei a ni rawng kah lai vel te lo tih lan kan tum dawn a ni umm. Grazia rawng kan kap zo leh tawh a, a mawi tawh khawp mai. Rose gold leh brown in kan kap a, a cover vel hi. Rang ve neuh neuh te kha tam tawh a hei tunah chuan a thar leh ta vawng mai. Alloy kan kap tel bawk a rose gold tho in mawi lutuk mawi lutuk he lampang pawh mawi tak a ni. Helai a vawn chhan hi a hnung vawn chhan hi kan ti rose gold bawk a chuan helai sticker vel pawh hi rose gold kan hmang a hei pawh hi rawng kah vek a ni sticker vel ni loin a kah kah grazia tih hi. Camera hi chuan tlem in a eng deuh a lang chiang lutuk lo deuh a ni. Mawi tawh khawp mai umm a neitu nu hi miss kim kimi kan model chhuan vawr kha a ni a an kan hrilh chiah a lo thleng lo deuh a a duhthusam turah nghai ila mawi tawh khawp mai umm aw tikhan a lang kim e. Side glass kan thlak leh a chrome kan hmang a hei a inrin aiin a inhmeh daih mai chuanin grip ah hian domino grip domino grip kan hmang a hei hi vawn a nuam reuh a a man to over loh ah chuan he grip hi tha reuh khawp mai hei a duh ve deuh a R C B ang deuhin balancer kan vuah bawk a chuan helamah hian umm balancer kan vuah leng a side glass kan thlak tawh bawk a mawi tawh lutuk ringawt a colour pawh hi fuh zek mai hei hi rose gold a nia phone ah hian a lang chiang lutuk lo deuh a tikhan a lang deuh aw brown chuan helaiah hian a neitu nu lang ve rawh se hei miss kim kimi a inhmeh dawn teh mai nia a nalh tawh lutuk ringawt. A chhuak tawh dawn a, i duh thu sam em? Sam lutuk maw? Min lo pan a kan lawm khawp mai. A van lawm awm. Awle, bye bye. Awle. Bergman rawng kan kap leh dawn a rang neuh neuh hi tam tawh khawp mai hei helai pang vel te hei te mud guard vel te pawh amah hi chul ve rup tawh a colour vel pawh hi da ve nual tawh a ni hi hei hi oriang colour chiah chiah in kan kap tha leh vek dawn a hei rawng kah hma an ti lang thuak thuak ang e. Lai vel te pawh rang neuh neuh ni hi mawle aw lampang pawh rang hmasa lai vel te chuan hei lai phei lampang vel te pawh rang neuh neuh a tam khawp mai hei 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 helai phei chu tlu ve nual tawh a ni hi mawle umm hei ka han kah thar vek ang em mawi tawkin an kap thar vek ang e umm hei rawng kah hma. Bergman rawng kan kap zo leh tawh a, mawi leh zaih zaih tawh khawp mai. Hei rang lai vel te pawh ka tih chuan thar ang hlak a ni leh tawh a. Mud guard rang te helai sir rang zawng zawng an tluk ran zawng zawng te kha mawi leh ta vek mai. Side cover vel te pawh mawi tawh lutuk e helai pawh hi fai ta hlap mai hei dum ta hlap mai. Helai hmawr pawh an kap tel vek a ni hi mawi lutuk mahse ke chu bal hle a ni sil a ngai. Hnung cover vel pawh mawi lutuk ringawt helai carrier te pawh umm lampang side pawh eee mawi tawh tak a ni duhthusam a ni mawi tawh lutuk ringawt. Rang reng reng a awm tawh lo tih chuan a thar ang a ni leh ta a thar ang. Mud guard vel pawh mawi lutuk ringawt thei. Chin ang eh tha hle mai. Bergman rawng kah man hi eh scooty hrim hrim hi sanga sang ruk bawr vel an tlangpui a a to lo a ni full body in naked bike hi sanga bawr vel te a ni tlangpui bawk a fairing bike ho hi. Sang sarih sang riat a bike a zir ten chuan alloy te kah tel a ngaih chuan singkhat bawr vel te a nia chuanin big bike ho chu design te tam deuh chuan singkhat sang hnih singkhat sang hnih aia aia sang kan kah awm ka la hre chiah lo singkhat sang thum awm ve zeuh tawh maithei a khat thum hnuai hi ni tlangpui a ni full ah fairing bike ho pawh design siam hrep kan siam hrep ho pawh. To lo ni cover khi a thar in han lei vek dawn ila chuan sing daih a nia Bergman te pawh hi a vai full body a lei dawn chuan rawng kap lo in a rang ang kha han thlak dawn ila chuan sing fe a ni dawn a hetia kah mai hian a lo khem hlawk a a bal hlawk te a ni lem lo chuan a la kah thar theih vek a ni man tlawm te in sky high auto a in lo leng lut ve zel dawn a ni helai hi kan painter a ni Maruata lang duh ngai lo hei Maruata hi lang duh ngai lo a han lang ve reng ta se hei hi kan painter bawn lutuk kha a ni aw chuan helai hi a unaupa ro a ni a ni pahnih hi kan painter te an ni a pui phakar a pui phakar ve e. A pui a chhing thei e khai tlang e tlang e a ni kan painter painter bawn lutuk zak zum lutuk a ni hei an ti lang char char ang e ti lang tawh lo mai ang a lai thei em mai. CB tanky hi khuar nasa khawp mai a hei khuar nasa khawp mai a hei hi rawng kan kap tha dawn a eee tluna ve reuh hle mai umm hei hi rawng kah hma kan khawih that hma a ni khuar na reuh khawp mai. Honda CB350 RS tanky kan kap zo leh tawh a helai khuar nasa lutuk kha a nei tunah chuan thar leh ta vawng mai sticker kan siam nghal bawk a eh nalh tawh tak a ni ti chuan tluk khuar a ni tih hriat tawh loh reng reng hei duhthusam a ni leh ta e a thar ang hlak a ni leh ta mawi lutuk mawi lutuk ringawt umm lehlam pang hi ti lang ve thuak thuak ang aw. Ti lampang ti lang ve thuak thuak ang umm ti lampang pawh eh khu ka thla te lang a nih khu khu ka thla a tha hle mai a tle khawp mai en leh chin ang umm eh mawi tawh lutuk e.